Zuapa Tellovin lockdown. Bung som pasari na le som pariat na. Bung nung ber kan lau thleng le ta. Lockdown zan khatna a chuan umoya po tlai lama ron rui hosa ani awangin buaina kan nei lawa pangai tak chuan kan mu a ma se jing kan tho ma atang chuan buaina alo omni in ani zu chak chu alo chuak rupeka task force duty 10 lo manin len chu an phal der si lova an ron phur ho a kan in pana an ron chukthla chu an ron in hnial thana samaya voi ni khat phei chu an beng deuh mai thei thua oilo wang chuan ina chuan an ron da luta an kir santa a chhuale chu tumna samaya umoi chuak to su duty te an phal lo kha ba ka virus te hi hlau ve lo em ni hlau lo a vei berpo damdo ina anda dailom hetianga in khung shan ri ngot a holutuk azu chak chu a phir wai maya chhuaru ka tum thina chuak lo tura ka ti la chuan a thin rim chuan kut min thak hial adu rum mai si a lo tong ve po chu angam om lawani awa chuak le nge a avarel ru theita anyang nileng chuan awa bo maka kan loma atlating mai si kan nu fa te chuan hadam tak chuan kan oma nukimi pan na chu ka rol saka an unau te chuan an inkwal te lema an hlim ve viau mai kan nu faza chuan nuam ti takin kan om dal dala chuti lai chuan chunu hera chuan umoya chu rui tokin an ron hruai honga duty leader chuan min kam khat zui nge a kapi in pa hi lo enkol thave deuhte hetiang khopa shihlo oma len laia zu in tur mai maya chwa fo chuan a thalawang zinga po thadavin kan ron da kir to a hei lo chuak le a tiang reng chu thalawang lo fim khur ve deuh to ro u ati a ka chang lova chan buai vel kha ka pe lawani umoya rui chu amu hila a hnar bura tlai rong pol hun vela chuan alo hara thatak chuan duty te thumin cha chu ka shila angoi kura zanria chu kan ei veta ka chui kir wanga pangai taka chung ko kima cho kan ei tan lo na alo van rei ta em ti chu ka ngai to awanga kalung te chelek lek zo kani zandariat vela chuan azu chak chu aron chuak tana a phi seka a thutna ngaya chuan omrei theilovin a cheson sek zel mai si a poisa nei si lo nen aza cheng maya nuni no khatlek po kalem lo chuang kamu theidon lo khonga in zalek min pesham te a umoi itimak thin eng poisa nge nei se min ti ka nei chun ang po kan mammo tur leinan ka mang ve kalom no khatlek lem kawan mamo em a omdan ka hmu chuan zan in chu ka khongai tlat mai ani chu thinri min di lawa min vinin min shok heklo a chet phung chu apa nga in thadeu chuan a oma chu wang chuan ka khongai letling viau mai mamo vor to pa manata na kada cheng sang khat chu ka khol ve khiawa za chau chu ka pe mai do nim mani o ka ti a ma se ka pek fai chuan ni dang le zela azong changang ti ka hlau box si nen karil ru chu bai ve hle maya umoi mutum mai ro tun anga phei chuan a chhuawa chi lo mai ba ka duty te po khan min kam khat to nge sin thadeu chuan amu ve maya amu theilo chu aleta ka ngai sak du lo luya mu hil ang chuan ka om lui tlata zanlar som vela chuan aron rak chuak thata atal boina samaya ngatinge umoi engtin nge om ka du lo nuni khi min shwayan tum an mel chelom lutuk nuni min chante ti in khumlulama chuan atol chawa atom choi maya ameng arwaya a khur dura a than hluam maya aruk tak chuan karap lek mai umoi harte i muswal mai ni kha abula chuan ka wachua ka soi noka thok an lako ka amu vele maya reivak lawa chuan ama angbok chuan ron che chuak le vak maya pek kamu hil chu aron hara chutiang hlir chuan a boy zan khwa tamaya kanmu manglawani ber mai atu khwa war nu po chuan azu chak chu atal boy hle maya tluangila chuan alo hlau bok nen ka boy hle mai azu chak lu tuk chu khur hlok maya kamang ang lu tuk chuan umoi tikhan lo omla ti dan kan zonga nge ti in naupang pahnih hruai chuan ka chhuak taringot maya kan in pia fe a chuan duty post kong peng chuama chuan an lo oma duty 10 min hmu chuan min lo en thap maya an bul ka va thlen chuan an zinga pa upalam deuh chuan
kapi enge ni ta tran pui theina che kan neem kapu khonga in kan ina bin zui lok theim kan buai lu tuka karon kal to pani hi enge ni ta ava poimo om ve nia apoimo lutuk khonga in kan har sat na min ron mu pui sham te u ani mo ho patluang iwa kal pui lok mayang miang kan in lampan chuan kan in zui pheya kalpa chuan kan har sat na zong zong chu ka soi phei mol mola kan in kan thleng chu umoil chu chung lama alo in kal hnan tlat maya kau twar po chuan aron hong du si lova patluanga chuan onga tang chuan abia ehe ti le tail chu tloke thwai arwala ranglu tukin azwang luta kabiak masak ber khan a zui ngala kan in lianga chuan umoil chin o hlum tum chuan alo in khaya tlema kan tlai thel nge ani patluanga chuan akea chuan pomina choi kang vaka pakhat chuan chempui chula in hnam chu alo zai ngal sok soka ka hlawlu tuk chu ka khur zoi mai umoil chu alo meng rang na samaya angonga in shen na chu lo to tle a alu lam chu alo sen duk deuh chun man to a hmel rap om lutuk chu naupang hmu tir ka du lova an mit ka hup sak thlata ngong chu lo to si a an pot na sa a an phel thei sha mani umoil chu ron khu bora azal tarai mai ka hlau lutuk chuan umoi ti in ka ko mola patling pani te chuan an thiam ang chuan an boi som ngal mola pakhat zok chuan patluang amar phu hi azoi tariau mai arang lama damdo in lama kan in phur chawanga yang duty post om kha phone vatla motor nen ron phei vat te se patluanga chuan a phone ta ngala papakhat chuan kapi in chung te anom hnai vaim anom chuan phone vat te local te se karil ru ham hai lutuk chuan phone mai tur ka shelawa ma se nu kimi ka phone ta a reilo te a an panin ron langta duty te po ron langve ngalin umoi chu an zon chhuaka damdo in lam chu kan panta a pek ka chu nu kimi ten an lo oma tluangi chu ka hruaya umoi chuan thok har sa ati hle maya kabula chuan duty pahni chu an chuang ve a kan har sat na zong chu min zota ka soi chhobor bora patluanga zok chuan ani khop mai zu lo in da sato ho hi chu hria thiam hi an ngai veo basin an taksa in amamo to awang hian pong pokhap bur thei po an ni lo ati a damdo in kan thlenga kan poisa nei ve chun cheng sang khat chu ka keng ve trata nukimin kaldona zanga min pe boka abak poisa ka nei miak to lo ri thei hi chuan damlo le na thi avan han she om zwal bik tak em casualty a chuan kan luta duty ho chuan kan mamo tur chu an ziak mola lekha tikeng chuan ka chhuak ngala damdo in kanchina chuan ka zuklama cheng zaruk chu liam ngal duak mai chomu mala eilo na arei to boka ataksa ti chakna tur vitamin emo min chona saviau maya riak thei din muna dingin ka in shelawa chuwang chuan motor rem chan lai chu in kan hole ta a umoya pa chu ka phone anni po duty te hniana soin phalna lekha nin an ron kal ve theya kan in thlangin min zuya an hodon chuan cheng sang thum min pe a min ho santa a zanria chu ka hupur hle maya tlom le za po don lo chuan nukim hne chuan ka soitlang topa afapa tlangwal le achan pakhat chuan min ron ria puya chumi zan po chuan kan mu thalo hle maya atal buai kan incel na lama kan buai zan khwa thaka ataksa achau top kho ka amu hilve bora amu thil lai chuan kan ha dam lai ani maya chutiang hlir chuan ni thum kan buaya chaupo kan chaw ve hle mai ni khat chu phone call ron kala number ringot hi ani hello nuni keima pui kania in buaim engtin ngein om oi pui kan buai top kan pa lockdown wanga zu ngei thut kan buaya hei zan enge mozat chu kan tlai var to ani hi ani tak chu mole engmala ang theila vem ni o ang theilo zu lo in na salu tuk hi buai tata ani tak chu ina ngein om dam do ina kan om ani chu vo in chu kalo kan don nia pui lockdown lai te ni sia I local theido nem ni duty angin ka kal thei veka lom ani chu nia ke ni chu chhuak wak thei kan di si lawa I peite chuan local la lom om via wang dar som pakhat vela chuan pui chu rong kalta
umoya mu theilo lutuk chumi muthil na dam doin kan chiu top mai ani pui nen chuan eng mo soin kan ri hluta pui chu akul riau hian ka hria a mo soi tum chuan ang le zuaw thina a hnu deuh fe a chuan nuni he thil hian ka nun himin uai lutuka zep tlang thei tura ka in ngaia ma se ka ton le tang che hian ka nun hi nuam thei reng lo ka soi chuak lo ani chuan pathian ngai a hian thiam thei don hian ka in shelawa chuwang chuan ka soi nge hi angai ani te hluai che chuan eng thil nge ni ta awa poimu om ve poimo khop mai ilaka hian ka in thiam thei ngang lo ani awamak ve ka chunga ti swali nei ka van shelo eng lavania he thil ishat nuwa melma anga po min ngai la ka thiam lo fekani ma se min ngai dam thei ni chuang ka lom viawang oi pui ka bo tel han soi chiang te nuni ka ma khwa ka sialu tu ka wangin inun hi ka ti chevek ni berin ka in sha eng thila mo ulk ne na inin kar zong hi ka plan vekani kha eng tin a zirna lama ma ison zia ka hmu khan ka chung rila khan ka thik em chi a ma a pakhat na lo ni char thin ka ni chu i shevekang khatia ma in son tak via wa khan karil ruwa ka ngai mo che in ti chhiat thei nila ti chhiat che kha ka du in a rukin ka zong ngar asin pui afamak om ve ni e makitivia wang kan soi zelange ulk kha star ruti ka shada wangin zirna lama iril rulak pen ka du'a ulk kha arukin inrem na ka dei puya inin ngai zon theinan ma kalata ni kha katen omiti em nang chuan chian thabera min nei lain ke ro chuan ilaka thik na awangin chu tiang ril ru chu ka pusin karwa man ang chuan inin ngai zong ta a ma se ka be sei pi alama ulk khan adu ve tak chi a chu ka thil du berani si lawa iril ru kha akal pen lo chuan exam le test vela ka thuk thei si lo chi a chuwang chuan ka thentir ta che ni kha ka thusha chu makkawat tak em ka chian thabera ka lo ngai in tiang chuan mo kalaka ril ru lo putle a soi zom le a inin chenril runat lai kha rem changa mangin zirna konga khan lo chamla ka ti em a karil ru kha ten omasin ka chian thaberi ni a nang chuan thiang hlim takin min koma ma se ke chu ka ni ve si lo lumpui tur che ka ni line ka thi klat si chi a baka khang lai khan nang chuan she kher lawang kan class mi pa ka star em jerry khan star em thung si chi a khang te ringot po khan ka thik na che kha ti zwal em asin in chana wanga iril ru isiama chanela don ti ka shat nu khan ulk khaman ruwa ka mangle a karon bem thattir le che a damdoi ina zeli te ne din mu vel zong kha ka plan vekania kalo be seidan chuan ulk nen inin ngai zon thar le ta ka chuan zirna ram ban sanin ngai zong lama khan iril ru ipe in zirna ko ngai hlo cham kha ka be seya ma se chu tiang chu ni lovin mason nana imanzo ka wangin ulk kha chen le ngal tur che in ka ti a ma se ani khan rukin alo du ve tak zet che a kha wang khan kan in dial shepa ka thu zom du tak lo wang khan ani po do tin thil ruwa ka pu a kanu rang ka chak thi kha ulk ruma ka da ruwa ka chung che sha lovin kanu ina chi bawa zon chu ulk ruma chuan an muta si a an kholama an hotir ta a van dwai thak takin an che swal zui ta ni kha a hmaya hupa a thap zoya ka thusha chuan min thong lutuk chu engma soi tur ka shelo kamel ngai chu kamel tloka ka bing mup ni berin ka sha nuni katen omtiro inat zia le itor zia kha ka hmusin she ompo ka ti in ka in chhir em a ma se ka thil ti swal chu siam that chi zia zang ani to silawa ulk a isuna wangin zirna konga in hufum pha em a I hlo cham pha ve ka ni hi inun ti chevek tu chu ke hi kanya sin nuni ka thuru khi ka zep changa ulk thi na ati khan mo ka van phurna sa em khatiang khan lo ti lavila a ho kher kha angai lawanga aladam venge om si a khonga in min ngai dam theim chan na reng ka pe theilo nuni ka thiam lawani khonga in min ngai dam ro ama awanga ka torna zong chu ka chui le zuta
amak lutuk ti bak soi thei ka nei lo ka thian thabera ka lo ngain ka chiat na tur hlir mo lo ro man le awan mak te lul em engpo ni se ama awangin ka hmangai ka cha na lo ni renga ni chu ka chunga thleng a thil ti awanga ka torna zong zong chu ka thian ani wang ka ngai dam vek thei ma se ama awanga ka hmangai thi na ero chu ka ngai dam thei lo pui alo va mak ve engpo ni se ka thu sha chuan min thong lu tuka ngai dan soi mai tur po ka shelo khonga in min ho san ri phot te ma ni chawa ka du ri e ka sha thiam lu tuk che engpo thleng se I thutluk na chu ka pom veka ma se ka thil ti kha ka in chir tak zet chetani ti hi min lo shat pui ve sham ro o ka hori photange ati a min chwa san ta a pui ho nu chuan ka in ngai thwa na sa le maya a thil soi chu mak ka ti in ngai na reng ka shelo tun ma zong te khan thian thabera ka lo nei ngar ngara kanun engkima ka in nga na berani sin ma se khang lai zong zong te khan ani chuan ka chiat na tur lo zong ngar ngar ani ti ka sha chuan mak ka ti top theilawa ka thian thaber le min hmangai ber ang khan alo om char char chu an si a alo wa mak ngai em umoya chu aron harta a chhuadan tur zong chuan a phele char chara kadang char chara kadang theingang lawa a chuak le tange nge a duty hovin an lo man be le mai ka ringa ma se an lo hre thiam riawa an va hruai hia zoka ain zo an ron da le maya makkati zoka ma se a hnuam min shil le danin hetiang zuma mo to lutu kho chu enkol na bik an dong lawani chuan shet thiam na nei lo chuan thil thalo zok om theya wangin an mamo ang tok lek lo pek zeu kha a fin thlak mai ani ka ngai tu a engchin nge lockdown an kalpui don ka si lawa umoy la zu in lo chuan om thei si lo nen kamanga ang hle maya umoy pa chu ka phone tangot maya hello kapa engei ti nuni engti lave engein an kan cha han ti donila umoy ber hi aboi pui om bera azu cha khi kan indang seng lavani hi avan boy thak zozai tak em engtianga han ti chinge mo ani don le kapa heti reng chuan kan indang seng lawang mi kutpal te po twarang ti hlau omani ani khop mai shi te po hi akayang ti hlau omani hi tiang khophian khovela ral chi a hlau te po hi a hlau ve lawem ni amang an thak khopang engtianga han ti chinge mo ani angle kapa ke ma te hian kan da lut ve mai don em moni le hetiang reng chuan zu wang hian ala thi thei tak ngial don a thavia wang ama te hian atu angem le ka shelo le ka lo zo chin don em moni le adu ka ring lawani izo to si chuan a shelak lo anga adu don si lawa kan boi pha viau long mo thil om thei chu ani tin kem lam te po kala be chuang lawa sit ol te po hi a omangem khoya nge da ilai ti dewa ka she thiam lo tbcc sakor tui chun khu cha an ti khop maya kalo be chin don em ni an number te neem biak chin po poi hlei nem nei dana omang lorem chang don se ahla thama taxi la service si lawa kapa min shwai thei mai angem theite renge chungte chu in thlasuna nga yem ni khoi mun po ni se kan kal mai tura lom keipo in kalo ngai ven ve pa anga nangpo in lo ngai ven la arang lama dalu kan tum don nia ole hetianga kan in kol renga ni chuan kanin en hlum mai ang ti ka hlawa arui lo chuan a buai vek to a ram huai te hi a muchina a fa te phei hi chuan an nel to reng reng lo kan ngai to atlang don nia kan in biak na chu kan ti top ta a chuak wak theilo ma ila tu te embo phone kwalin home number chu ka nei ve maya adanga chuan poisa enge mo deposit te alo ngai ve a ke ni chung tan ti ngai na lam a om lo boka ka be seingam lawa atopa chuan tbcc chu ka beta a thoktu te an felin biak an nuam hle a kan din mun ka soite chu min sha thiam pui hle a da lu po chu min phal saka ma se lockdown lai ni awangin engtin nge kan chuk thak theyang kamang ang chu ka fa ti shwain ka wak chuak le topa duty post chu kavapan le thor maya an lo thu thapa chutianga kavalang ta thut min hmu chuan makanti in min lo bewata kapi local ru enge poimo omta in ron lan te thut
an zingah chuan a hma min buaipui tu te an lo awma min lo chiao aw vata englovania ka rong kal chan chu kan pa hi zu hian ati buai lutuk to a zu in lo chuan atal buai vek to thin ani hetiang ringot chu kan tlin to lovin ka hria a tin ama tan chimhrim po thazok bok nen hom lama hian da lu mai tha ka ti dewa engtianga hmalak chi nge ni ang tu hne na nge dil tur kapi tuna te chuan chhuawa awachi don lo ve hei shi hi adar na sa in kan rama nge po sarkar thu pek angin lockdown kan kalpui me ka chhuawa kha thei ka waring lo em nia ma se kan din mun hi buai thlak vel tuka homa kan in dalu mai lo chuan kan tan ko nga om si lawa chutiang ti tur chuan engtin nge ma kan la kang kapi phalna la tur chuan veng chung thu nei tu te bia ka nga yanga ma se khoi hom pe ra nge da itum TBCC sakortui chuna a thei don chuan da kan tum dewa kapi veng sang sang paltlang angai dona local task force phalna ngot lo de DC office lam phalna latel la tha ka van ti em pakhat chuan zema bo ka changa phalna la tura DC office wakal chu lir thei nei lo tan phei chuan angai na omlo taxi service box si lo a hlalu tuk alo ti a pakhat chuan kapi kan le kha chau keng hian in kal mai do nem moni le veng dangin boina an lo siam em do nem ni ati a pakhat chuan mihring kanin ang lova an kal tumna hla si a veng pakhat phalna ngol chu tok zo do nem moni DC le kha nge chu nei tel theila wa tha em duty du kher deuh in ton pal chuan a boi thlak ve mai theya ka hlo thon pui chewani aron ti ve le a thu mum chu an nei thei bik lo an zinga upadeu ber chuan kapi keini hne na tang chuan englai po in le khalak chu har salo DC lam chu boi pui ta ula in thei hun huna kan hne na tang chuan in ron lamai don nia mihring hi kan inang vek lawa then khat thu han neya in ti thu nei em te hi an om ve thina chung zong zong thel nan chuan DC le kha nei kha him ber chu chu lo boi pui phot mai ro o ati a kan tan chuan DC le khalak chu vanara ang mai har sa ani don ani karil ru chu a boi ve hle maya engtin nge ka ti ang o ti ka ngai to lai chuan karil ruwa pui chu ron lang nol maya khati khop khan ka chunga riru chhia puma se hun liam to thil vek ani a tuna lo thinrim thar le vel hi omzia omlo hle in ka hria a tin engma siam that thei to lo boka ngaidam thei tu din hmuna ka ding chu mi tan thil tha ka ti ve thei om chun ni in ka hria han hwa zuina em tur omin ka shelawa ka phone ta a hello pui ilamulo mo o mulo nuni nangjok inlamulo mo pui englovania manyai thil soi chungchang kha ania ka hria tir kha chuan min thong em a khatiang kha ka chunga iti du karing phalo reng ma se pui khang zong zong kha thil liam to ani a engma siam that the ni to lo thil sod lawa wanga mel ma siam kha atul berin ka chelo chu wang chuan ril nuam lo tak khan om du to su o chu nuni min ngai dam thei ti na mi o ka ngai dam a che huat na che eng ma ka nei lo oi ka van lom tak em min ngai dam du lo po ni la ka dem reng lo che karil ru chhiat lu tuk wangin din mun che ta kai om pha ti ka sha a she om ka ti tak zetani pui ka ton tura khwanu ruat ve shim ani hi I thiam lo ani lo thil dang soi ti ang kan pa hi zu hian ati boina salu tuka ka pa nen kan in bia a homa da kan ti a ma se lockdown lai ni bok nen a boi thlak lu tuka o awazia lo ve apoi mai khoi hmuna nge da inril ruk a englai ber nge boi thlak iti a permit la turin DC anti deuh khera kan tan tun din hmuna DC rong kal ngai na om si lawa TBCC sakortui chuna da mai la kan ti mole chung telek ka om ve hi a har salo lutuk iron kalpo ngai lo nak tu ka tan mi kalo la kang oi pui min lak sak thei don mi theilu tuke boina thamani lo chu kalo la anga ka motor hian kan zuk da ngal don nya ka kalpu yang che chu le zel zong ka ti boilu tukang che ka painan motorin min thla ve mayang ama ber umoya hi hanti ti pui theini heklo a rui thle koi renga kala soi pui lawa tin
soipui thei po hian a har fim ngai lo reng renga amang an thlak tak zet zet ani I du hun hun arun soiro kalau buai pui vekang tini pa te po chu pur buai lo mai ro kan kal don nia pui zara ka hu phur ber chu sutkianin lo omle ta tuna ka mabak ber chu umoya ber chu ani zandar som pela ron ho a arui pa ngai renga longchera chuan am hil bor bora zan in chu ti pui ka du awangin ka ngak char chara som pakhat le achan ve bor vela chuan aron hara a thu chhuak lol maya khumlam panatuma umoi iron har hun ngakin kalo lameng char char ani hi reilote in belok te ang enge kamuta chhuak ania soiwat wat te hetia pa berrui koireng hi ining ve to lawem ni le inun te hi insiam thattum ve to la heizu hiana boi rei to bok che alom le insiam that te chu ka du velu tu kalom ma se ka theilawani hi chu atong kam chuan be seina tharmin pe a umoi homa hian om ve ta che le ngot ngota du duina om thei hlei nem umoi khongai takin om sham te engkim ka boy pui vekang nuni kanun hi kaning velu tuk to asin ma se ka tang lak lo a ka chuak mai thei to lawani hi umoi chutiang ril ru ipu ni chuan alom om don lutuk homa chuan kan da ang chenga enkol na thazok idon te chuan isim thei em emang nia kan ngai to chadon nia mu phot te ang chumi chum chu hun enge mozat liam hnu a ka hlimber chumani hialang beisen nen chuan kan muta a leimi te hun bi chhiara chuan zan hun thimlai ni ma se karil ruwa chuan beisen a kola ron eng de teta kan tum anga thil akal tluang ani chuan homa te inda lut ve in nun thar nen hun kan mang ve thei to don ani zuwang hian kan buai rei ve to boka tuna chuan kan zalen ve to don ni ten ka hria a kawan hlim tak em zing kan thang har chuan umoi chu lo omle to lawa ka thin chu rim phat maya zan lama kalo ruwa mandan chuan vo in lamte chu kan in da thlang chu kalo ti ru a ma se a chwa to chuan engtika nge lo ho ang zana emote khan aron hole chau om si a valam turin azu in thinna la ka shader si lo zing ka re ti lo chuan ka tum bur maya pek pe ka chu alung fing to deuh boka kalung oi lo ti a she thiama a chi dai rewa chumini nileng chuan aron ho lo le tange ya zana chuan rui to kin aron ho le a han biak tlak lam hian I lo wangin ka hau boy pe talawa lockdown lai si engtin nge alu le chwa reng thei o ka ti thin home in da lu chu a hla hle mai engtin nge ka ti ang o ti ka ngai tu a zinga tho hun hi ka shengai thin lawani tu khat chu ka har chuan alo lam mu ta makati viau mai kan au chin chu aron rum chuak thwa thwa adam thalawani nge ringin ka va khoi china apumna chu alo kom ngoi ngoi maya umoi I englai nge na kapumana lutuk damdoi na chokna kan nei ang chu ka pe a rongbol chuan ka kalsana akha tok chuan ka ve en zau zawa aron luak vak maya aluak la chu aten omina rim che em maya ka thian mol mola apumna chu vial maya kamang ang chuan nukimi chu ka phone le tangota annu pa chuan ron phein min buai puya nukimi pasal chuan nuni in pa hian zu chhia in ni lo mo pama shwai ni ponyang engzu tha in nge dai sengang engtin nge ni ta ang damdoi in pan puya nga yang oi awan ha thlak thin tak em damdoi le na tur po avalu hai thlak ve abuai thlak ani hi simtum hek lo le ma se damdoi in pan pui lo chuan a thalawang engpo ni se ka pa te kan phone le phot mayange o ka phone chu kala a umoya pa chu ka call ta a kapa I tho to em o tho to e enge ni ta kapa hei umoya hini zan zu chhia lo in nge apumna re theila warun luak waka ala re thei si lawa engtin nge kan ti ang kan moya zet thi zong min va han ti boy zo zai tak em sim tum na reng nei si lo a ha thla ka ni hi karon kalange kapa chu kan khak ta thapa aron luak le ta a arim chhia in ka ten hle paya ma se lo thei lawa ka thena tul si a ka thian ta veka kapa lo thlenga damdo in lama chuan kan in phur chhota a nukimi chuan min kalpuya kapa chuan nukim
hei ka fa te lo buai pui china alom om ka ti khop mai oi eng kan ti thei bik lo hi nang ni lo om lo ula chuan an buai chin khopang in lo in hnai lawa ati zia e mai moya pa enge mozonga lo ngai lo la nuni hi akhongai thak e mai a buai pui lo thei lawa ni hi ani khop mai kan nun moya em hi zong changkai na reng hi anei lawa zuba khi buai pui nei heklo hetiang em a milak tlak lo hi an om thei hi kalo ring ngai lawa sin ifapa ma ni se moya anga mi palak tlak lo hi ka shelo taksa pumpialin a om ve si a afati lom zong suit pakhat po hi a hon sak po kala ring lo a poisa hlo chun ve po ama hian nupui fanau te thlimin alo in zo duak zela nuni hi a thei to phian a tala ngei lo hian an om ve sham ani hi kapale nukimi te chu a hma chuan an chuanga an ti borbora umoya lak tlak lo zia chu nukimi chuan a soi hmia mai si a umoya chuan a sheve veka she om chu ti ruviawin ka shia nukimi chuan moya han lak tlak lo zia hi an nu in an ei tura thok chhuaka an ngei lo nana phak to ki na tal shama moya poisa nei lo hian an nu hlo chhuah chhun tlem te chu zumana zu khan lak sak du amole makhi ka ti top theilo nuni ka khongai lutuk thin rim hian sum lo chhuah saka lunglei lama thon ho dai mai hi ka lo du chin aningot mai a patling lo lutuk hi buai thla ka ni hi damdoi in chu kan thlenga kapa in sen so zong atum veka lockdown lai te ni boka kan din hmunin azir bik lo bok nen admit lovin kan ho le ta a umoya chu damdoi thazok ne na kan enkol ta ka chuan tlem chuan a zia om ve zela amut chu amel ngai mel hian om reng thina eng tak chungai to ave angmo o ka ti thin ni khat chu khuma chuan amu a ke in sitting room a chuan pan hna ka rola minron kowa nuni engei ti pan hna ka rol enge ni ta lo pheilok te a enge ni ta kawa pheya nuni kanun hi ka hne ngoi to sin voi exat nge i hne to sim du hek lo che ka oi seng to lo che kalkatuma nuni minring lo po ni la ka she thiam lu tuk che nukimi te thu soi zong kha ka shevek in siam that ka du oi ka oi thlot lo che tu na po hian dam thala chuan i rui le to ang ina ta wang mai har fi mi ni kha ka kal san da ya abula ka phone ka da a hla a play ya a hla play chu ti topa mi a phone ta a kapa kan min hi kaning to in siam that ka du ho ma min da ro u in siam that ka du athu shat chuan min chhong hle a ka hna tho lai chu ka da a anin biak na chu ka ngai thla a ami biak thu soyero ka she theilawa o ka ti tak ruilo ka chuak lo shim ina ka mu hei kan nu po ombero o minron kowa ka va pheya phone chu ka dom ta a nuni moya kha aruile to ami aron chale deuh pur kha ati thang to boka kan ring lo tlang te e tun tum chu ruilo hei amureng mai kha home te aron soya thu takalak tlak ani do ni moni le ka shebik lo amurenga damdo ina changa kan ho chang kha na la chuak me alo lo be chiang la adu tak don ni chuan kan bo zui vat don ya ole khuma chuan ka va thu a umoi iti tak ami homa om chui du tak mo o ka du e in siam that ka du tak asin ma se hei tu na idam kursi a ala tham ve si a motorai chuang thei do ni mi ka thei mayang tlema ka that deuh chuan zu chak na ka do zo lo le anga kan boi le jok mai mayang ani chuan alom ome mi kan phone nga langi o kalom lu tuk chu kan wi saka pui chu ka phone a ani po chuan min lo phur puin atu ka tan permit chu min lo lak saka tin a motor chuan min hruai tum tata a phur hle maya kapa chu phone in puinen kan in biak dan zong chu ka shila kapa chuan ron kalve atum thu te soiluama chumi tlai chuan be se na chu aron de ve a chu be se na de chu amit le mol ka hlau to ani TBCC center lam chu ka va phone le a naktu ka kan ron kalang ka ti a anni lampo chu anin hong hle mai
atuk dar kwa chuan pui chu a motor nen a ron thleng rap maya ke ni lampo zan lama kan lo in siam sa boka kan in pe ngal at maya kapa ber chu kan nga ka kwale chen ve a ron thlengin zoimawng chuan kan tlan chuak ta a umoya chu ala chaklo hle maya ma se tun tum chu atum ve hle hian ka hria a zoimawng chuan kan tlana an hom mun ma chu alo nuamin kalorin ai da in an lo changtlunga homa chuan lo omsa an om cheuh maya umoya chu dam lo chunga lut ani boka an lo duat thiam hle mai ti fel ngai ang te kan ti fel zo chuan kan ho san dona ama mo ang tur a sen so ngai te chu pui chuan alo pe veka kapan pe ka tum point du tlat lo kan kal san don chuan umoya chu kan zuk thlo le zuaya khuma chuan alo mu ba ma ka khongai reuh khop maya kapa chuan moya hei kan ho sanang che o ole in tlai lu tukang ho mai ro u min lo ngai to su ka tha em ang pui chuan umoi lungai reng reng su o he hmun hi in shemna ni lawa midang te po in nun bul in siam thatna nan lo mang to thina nang po ini thei em ang nang chuan nun bul chan that le na chan tur nu pui fanau du om tak tak in ania o shereng ro ole pui min boy pui hle maya kalom tak tak ani ni e ke po in thei top kalo chu ange min no tong trai pui reng ro u o kawa naya umoi kan lo tong trai pui rengang che thei top chhuala pathian chan pui tlakin beyang che o nuni kaza em chi asin keima awang hian shi omna sataki tuara din mun har sataka kada che a nuam sataka om thei tur kha shem mun patea ka shwai lut che ani ber hi itan bel tlakin ka om ngai lawa phur rit mai kani jok min hmanga ya wangin hei chen hi pasal nei reng chunga nu pachang then ang maya shi om ka tor tir chi a nuni I hmangai na hi rut let lawaliam tira tan chuan aro pui lutuk chuwang chuan katan ni lovin nuni itan le ka fate tan ka beyang keima tan chuan beido nila rei ka chang peilo ma se keima awanga khovel thar daya keima awanga khove shi omaron selian nangle ka fate tan hian ka beido na ni ka hni ang chu ka tilo ma se ka tlom san lawang ka chakna hian atlin talawani po in zuzun zam hi ka infantir to bik lawang kala a ka in tulani lo chuan ama hian min ron pan hlei nem kalau in na sat to awangin a zun zamin min ron thin let chu anaviawang ma se pathian rin chan chungin nangle ka fate tan mithar ni turin karon kir le nge yang umoya thu soi chuan min hne hle maya a hmel chu zu ei chiat vek to ni ma se a hmela chuan vantir ko hmel mu hian ka in hria a akut chu von sakin ka hum wanga ka fo sak zewa kan kal san ta a chu hmun chu kan chhung ko tan chuan beisena min petu lo ni ta ani karil ru chuan lalpa nangma rin chanin alo kalasin khonga in lo pui sham te katimol mola zoimuang chuan aizo lampan chuan kan tol chhota a ama kha chuan ka pasal tinen lockdown kan ma chona ma se kan thin lunga chuan a tel ve mol si lo a om ve chuan shipuin minti mang an tluk zetin chung kwa minti mang anga engtiangin nge lockdown hi kan ma chonang eitur che kholna tur reng kan nei ve si lawa virus te hi kan kai ve mayanga hlau thon tur hlirani hlauna in min chima ma se tuna chuan kan pa chu shi om tuar huamin nun in siam that tu min homa kan da luta kan chung kwa chuan Zuapa Tellovin lockdown kan ma chonta a ma se kan thin lunga chuan a tel reng to thungani atop ta